Erika Brown hi West Virginia thingtlang kho pakhata pianga anu naw hi meiche pahni le mi papakhat an nia ama hi te berani nge a ano pang ber ani bokka anu le pa te baka au naw te point ke thei dominant doma an duat tlang le a an duat sual ve deu te po ani ma na aron Tleirawl sual lim point anu le pa han hial deu rap chang nga le a anu le pa nen an thu ai mu lo deu chang phei chuan voinga mozat atlan bo ve to thwina alung oi nuwa ron ho ve le mai thwin Erika po kum som paruk lai aron tling chho ve ta a hetiang hun hi mani in uluk hun lai nal lo hlau re renga kan om chho hun kha ni ome ma se Erika ero chu tiang mi chu ani le hau lo thunga makeup a hmang ngai lowa a sampo au luk te chiam hran lowa a tha mol ve te top thwin nal takalana tum hran lowa au mol ve top ani ber sakor ngai na em thunga ama pola nei ve a chak thwin le a sakor lempo tam takaziak nge a hetikopa sakor ngai na tawang hian apa chuan lei sak ta nge a khami tuma Erika lom zia kha soifia thiam har viu ome Erika hi a ko hran mi phian kan ti dom nge an loina ko hrana hi na tui phiana ni lai ni le pathian nia piang in bekina kala bekina kum upato lampang te inkom khom te chu ei tura siam sak thwina ama point no mati thwin hle ani Tleirawl kum som paruk mi lek Erika hian social media hmang na so ve hle a thian thar po anei zuta a chung te hret pui ve lem lo thian enge mozat aneya henga thian te nen hian anin hmukhom fowa hei hi anu le pa te point than ti lowa aril rusu khlek siam danglam tu le social media khoi tlem pha deu bei sein doctor te pon pan nge a ma se kongro ero asute chiam lo August ni kuwa sang hi le sompali inrin ni ania Erika chu anu le pa nen lim takin an bazara hemini hian an chung komomo thil frang le Erika school uniform tu telein hun lim om takan manga hemini hian an chung kwa pon lim le a an thu ai mulo wanga Erika ti taw mel po mu tu rom lo janri e lo huna lim takin an kil hawa mutalo huna muzayan rel ta a tui takan mut nuwa atuk August ni som pathian ni zinga Erika nu zing tho chuan a fanurum tuk fer ain hongti a feta a han en chiang chu fanu Erika chu lom ta hau lo nidanga tlan bo tum kha chuan an thu ain mu lo wanga ti tawa tlan chuak kha ni thwina ma se hemi tum hi chuan engma in hau boinan nei si lo a fanu chu khoyange omang engwa inge chu tia ru ma chu san ngotang lungoi lo na engma nei si lovin ngatinge a chuak ngotang ti te chu Erika nuril ruaron lut nga la an pa kai thowa engtia han ti tur nge niang o ti na han ngai tua du na arang theyang bera police ne na report chu thain an freta a ti chuan pathian ni jing da ruk chuan Erika bo thu hi police ne an report ta ani nu le pa te ne na thu in mu lo wanga han tlan bo zeu hi Tleirawl Erika te ruala hian atam thwina hei wang hian police te point Erika po chu tiang chuan ni anan ring ngota alung oi huna ron ho vele mai turan ngaya ma sen rin ang ngot chualong ni hau lo nidanga tlan bo hi chuan a phone off ngai lem lova tun tum ero a phone off a biak tlang thei ani lo hei tak hi tum danga tlan bo wa om dan thin nen ainan lo le la pakhat chuan ni ome hetiang din mun ani ta ka wang hian police te point Erika zon na chu an tran chho ve ta a khoi tonga bul tran tur nge khoi huna zon masak tur nge ti chu hriat a har hle thunga Erika pa le au pasal point thei top chuain an zong chho trana an khuwa thian te le a mel hriat ten zo kwal ba ka ram hnoi lam thlekin an zong boka ma se mason na ro an nei tam lo hle mai an mason na nei chun chu Erika hian ama ai upa fe thian nei nual ti chu a thian kom thin te hne na tongin an hriat thei om sun chu ni ome police te point thei top chuan an zong ve zela an ni point mason na man na nei thei bik chuang lo Erika bautir khan detective te chuan an ina vakalin Erika room a te thilom dan an enfia a room la chu Tleirawl room ti hriat tak hian alo hnok nuai maya uluk taka room an enfia nu hian ama du thu nge in a room a chua san ti chu an thretheya ninga mozat aliam nuwa detective pani te bok hi Erika tina an vakal le a Erika laptop man thin chu enfia tan an lata a Erika laptop an enfia ta ka chuan Erika hian social media lo hmang na sa hle a biak ponga hle tian theta a tin an mit laber ero site pakhat Craigslist an tia athu post suanita ani he site a hian Erika chuan meiche kum som paruk mi kania
sumin nei phot chuan in du ka ti sak theng cheu tin lo post kala a phone number da boka hei tak hi detective te chuan chui zui ngai an ti ta ani Erika bo tangin ni sari na ania detective te point thuk zok in internet lama mi biak te phone manga biak thin te chon chui ta a site pakhata thu post nu khan mi engemaw zatin an ron bo zuya tuna chuan heng aron betu te hi chui zui tu chuan ni don ta Erika betu te chu anan chui zuya an mingnen laman thre thei ta a ma se tu ber hinge ni ang ti hriat ala har viau mai Erika betu te chu thu anan zot fia tran ta a thren khat chuan an biak ngai thu soin mu eroin mu lo thu an soya thren khatina mu pon in mu thu an soi boka heng an mi kom zinga hian Erika bozana Erika betu pakhata tel ve a ani po hian an in biak ngai thu soin Erika bozana in mu nge an tum thu po a soi tela mase GPS manga Erika omna zon mu zo tak lo wangin anin mu thei tak lo thu a soi thunga athu soi hi detective te chuan oi har san ti viawa hei wang hian dota soilo fin fianan call manga test nei turin an ko le ta a test an nei zo hian dota soilo ti fin fiani ta ka wangin Erika bo chung changa chui zui ngai lawa an da vele ta ani Erika bo tanga ni kuana ani ta a detective te chuan Erika phone khan eng tawar nge a man nun berti anan chui le ta a record atanga landan chuan Erika hi an chena tonga mail somsari lai a hla a bozan hian a kaltian freta a hei baka hian a phone in tawar man nun ber chu Ravenswood area Ohio luibula omania hetiang khopa hla kal thei chuan tuai motakin motorin an hruai ti chuan rindan anita ani thuk zok le uluk zok in Erika betu te number chu anan en non le ta a number tam tak zinga number pakhat chuan an mitala le tatlat mai he number hi cell phone number ni lovin landline number ania anan chui chian chuan manchoi phone manchi Gomart gas station bula omani ti an thei ta a ti chuan Gomart station a CCTV chu an en ta a Erika phone number a he number in a biak hun taka hian he phone hi mi pakhatin a hmang ti an thei ta boka a mele ro chiang taka hriat the ani lo thung motor neya a motor rong po gray ani ti an thei ta boka ma se video hi a fialo em awangin a motor number ero hriat thei ani ri lo thung Erika phone atonga hriat thei chin chu Erika hian jingdar khat vela anina chho sana marlam panina kala ti chuan anina tonga mail somsari hla kalin a phone hi jingdar ri thleng ala mang ti ania hemi nuwa hian engtin nge omzui tak hriat alani thei tari lo ani Erika bo tonga ni som pasari na ni ta a detective te chuan thei top chuan an la chui zui ta zela tin Erika betu te po thu zokin an lu chil mek zel boka an beingor boka topa chuan phone number pakhat chuan an mit ala le ta he number atang hian Erika chu voi tam tak biak ani thin ti hriat ania abozan po khan he number atang hian anin benge ti hriat ani chho ta zela he baka hian Erika phone in tawar man dan zong le he number in tawar man dan zong po alawin mil ta thlap maya tuna zet chuan poi khoi tu hi an jim tot tran ta viau ni na lang he number nei tu hi tunge ani an han zong le ta a rang takin he number nei tu chu Arnes Rochani ti an thei ta boka Ohio chegani ti an thei ta boka ti chuan August ni somni le pasari sangni le sompali khan detective te chu Arnes mutur chuan an thok chuak ta a awm na hunan wa thlen chuan Arnes sa hian in po lo nei lova ani in kota puan ina lo khosamai mai tian wa muta a hi baka hian ama kan soita Gomart gas station bula phone mang tu motorang chia pokha an wa mutel ta boka detective te point tu na zet chuan an midu peran mandon ta ni nan thria ani Arnes a chen na hunan wa thlen hian ama polo nge ya puanin kai chunga lo nge a hetia detective ho mela mu hian ama po jam hle ti mela lang theya hemini hian t-shirt gray rong alo haboka he t-shirt rong nge hi Gomart gas station kota phone mang tu pa khan a hanin detective pakhat chuan a soi a chen mun le motor te chun han dap thuaka atopa Arnes a t-shirt a chuan mei se samkai an huzuya he sam hi Erika samani MT fin fia turin an lata a ama Arnes po hi thuzo fia turin police station lama an hruai phei ta bok ani police te ma Arnes chuan Erika nanin biak thu le abozan po hian an mu ngei thu a phalawa
kabial nu nen kan in thren lai tak ania kalung leng bok nen kom tur kalo ma mo lai tak ani boka Erika nen kan in bia kan in mutange ya ma se ain soi angin alo ni hau si lo karin ai na lo no pang sia hei wang hian hole mai turing katia a ho du box si lawa ti chuan ka motor chuan kan leng kwal ta a atopa ravens ut bula achuka tu emonin motorin a phurta a hemi bak hi chu ka muzui talo tin arne sa chuan a soi thuan zo fia zo don lama chuan do ta soile soilo fia nan khol manga te sangam le ngam lawan zo ta angam thu soina tuk le tes nei tu chuan anin thaliam ta a atuk kholo wara tes nei hun tura hun tiam lo thlenga ma se arne samhel reng reng hu turom talo detective te chuan an hatho na hun nia soi chu anan bia a na thok tura lo kal lo thuan soi box sia a chen na hun an va ena apuan in polo om ta box si lo tuna zet chuan detective te pon Erika chin riat lawa bo chung changa mo phur tu chu an chiang ta ma sen mi du ber arne som na chin an thretlat lo anom na state pon lama atlan bo to an ringa hei wang hian an state trenom Ohio police te pop ngalin arne sa zon na chu state pani police ten an thok tran ta ani Erika bo tong ani som ni na aron her chuaka hemini hian Ohio state police te chuan arne sa chu kongpuya kia kalayan mufu ta lawa an manzui ngal ta police station lama shuai pein thu an zot fia zui ta detective te point zo chuangei tumin an nora an nor nat pau le arne sai azame mo ati thei hetia thuan zo fia lai hian Ohio luya meche pakhat ruang char ani thu hriat ani zuya tin an ruang char hi Erika nge ani ti fin fia ani zui boka arne support tang rei thei ta bik lo ain puang zui ve ta ani arne sain puan dan chuan Erika nen hian jing lamdar thumemo darli vela Ohio lui kiangan kala heta hian Erika chuan arne sa chu damdoi rui tur ani le nei lo azota ma se lo nei si lo wangin Erika chu thinarim hle a tongkam chetak takina an khuma chutia mei cheno pangte in chutite hrepa an khum chu arne sangai dan ani talawa a thin rim thut chuan a ngonga rek zuya a rek lumta ani